Nu ka pum a na lutuk a hrehawm lutuk ih hnuai lamah te hian chhuk thla zelin ka hria ka thi mai dawnin ka hria tia e inti pachang rawh ka tiang rilru put a ngai lo. Ka thi dawn tih lam kang kha pu suh ka dam dawn a ni ka dam leh ang tih kha ngaihtuah la i rilru kha a thim lam zawngin ngaihtuah suh a eng lam zawng hlir khan thlir la nu a pa te kha min be chak em? A tia ka lo be dawn a mi te kha tia a pa nen te khan an inbia a a rawn tia aw a va pawi ve aw engtin nge kan tih ang na chhawkna te kha ei la tih ngaihna ka van hre lo ve tawngtai tlat mai ang aw ka tia kan tawngtai a. Vawiin hi Ṭomir thla May ni 24 kum 2026 Pathian ni ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin Thenzawl Dinthar Veng tlangval PC Laldinpuia, Dindina, kum 21, a pa Pu PC Chuauthangpuia, Thangtea, tuna Chennai-a hnathawka awm mek chu nimin inrinni chawhma dar sawm leh minute 40 khan Government Royapeta Hospital ICU-ah a boral a, amah hi Madras Eating House, Besant Nagar-a hnathawka awm niin tlangval fel leh tumruh chhungkaw harsa ve tak atanga theihtawp chhuah a an chhungkaw khai chhuah tuma phai lama inhlawhna tha zawk leh sum hmuhna zawnga kal a ni a, a chhungte pawh hian phaia kal hi an rem ti chiah lo va, mahse an chhungkaw tana rual a awh vang te, amah leh an chhungkuain hmalam hun eng zawk leh dinhmun tha zawk an neih ve theih beiseina nen tumruh taka kal a ni a, a thih thu hian a chhungte leh khawtlang a thawng tak meuh meuh. Naupang te nih lai pawhin Thenzawl khawchhunga chanchin bular, vantawng chanchin bu te semin theih ang angin inhlawh nan a hmang ve thin a, chhungkaw tana tangkai tum tlat thin a ni. Amah hi tlangval fel leh tumruh tak mai a ni a, he mi piah lamah hian Thenzawl khawtlangah pawh theih ang tawk tawkin a inhmang a, Thenzawl Culture Club MCO Branch member niin Mizo hnam lam chi hrang hrang pawh thiam leh tui tak a ni a, mipui hmaah Thenzawl Culture Club tan te, an Branch Thenzawl Bazar Veng Branch yma tan te hnam lam a lo entir zak zak tawh thin a, tin Thenzawl Cultural Club MCO Branch ten music video Mizo hnam lam chi hrang hrang phuah khawm a an siam Laizawl lam an tih ah pawh Dindina hi a tangkaiin he music video ah pawh hian a tel ve a ni a, tin Dindina hi naupang tet atanga football a tui ni bawkin a naupan lai JNV a a kal lai pawhin phaiah JNV hmingin inkhelin a kal ve thin a, tin Thenzawl khawchhunga football club hlun Dinthar football club bakah Thangzuala football club ah te a lo khel tawh thin a, a position hi right back a ni a, champion no mawi pawh a lo chawi ve nual tawh a, kum 2022 a MFA buatsaih All Mizoram Inter Village Football Tournament Aizawl a khelh ah Thenzawl Waste VC team ah telin he mi tum hian Mizoram puma a thiam zual team 60 zingah an lang pha a, round of 16 an thleng hial a ni. Tichuan hetiang mi ni si hian eng vanduaina nge a tawh a, midang tana entawn tlak a nihna te, amah leh a chhungkua khai din tuma Chennai hial a thlen dan te, vanduai thlak taka a boral dan te hian rilru a khawih tak meuh meuh a. Tun tumah hian a chanchin a tum ruh dan te, naupang te a nih lai atanga theihtawp chhuah a chhungkaw tana a tangkai dan te, Tin, a nuin kal lo mai tura a ti chung pawha theihtawp chhuah a chhungkaw tan tia a kal dan te, a boral dan chanchin te chiang zawkin kan hre thei dawn a. Tin, Chennai-ah hian amah buaipuitu a thianpa a zuk awmpui a thawhpui ber pawh hi a nu leh pa pa ei sual avanga lo boral tawh tum ruh taka phai thleng thla dun an ni a. Chung chanchin te chu tunah hian tuna vanduaina tawk ta tlangval PC Laldinpuia Dindina nu Pi Lalngaihawmi Pi Ngaihtei leh tlangval Dindina ruang an dahna tur a pu Pu PC Rokunga kan kawmna te kan ngaithla dawn a ni. Tunah hian tlangval PC Laldinpuia, Dindina nu Pi Lalngaihawmi, Pi Ngaihtei kan han be lawk dawn a ni hi nimin lam khan a fapa Tam lo buaipuia Chennai kal tum an ni a, amaherawhchu thlawhna ticket te pawh laiin Lengpui Airport an thlen hian a fapa boral thu an hria tih chuan flight te an cancel a, a nia zuk thlen thlak ve kher kha a ngai lo a, thil a ti buai thlak mai mai dawn te pawh niin hriat a ni a. Aizawl lam an lo nghak a, tunah hian a fapa ruang Lengpui Airport ah an nghak mek a, an lo hmuak a, kan han be lawk dawn a ni. Pi Ngaihte. Kha Dindina i fapa in chun a nia pawi kan ti hle mai a, chutih rualin Dindina te hi a chanchin te kan han hria a, a ngaihsan awm kan ti a, a tum ruhna te tin a naupan lai atanga theih tawp chu a chhungkaw tana a tangkaina te hrechiang ve kan ni a, Vantawng chanchinbu kan chanchinbu ngei te pawh lo sem a khatia inhlawh ve thin te kha a ni a, chutih rualin Hei phaia a kal hi engtik nge tin a naupan lai chanchina sawi duh te pawhin neiin ka ring a, amah Dindina chanchin tlangpuia kha min han hrilh ta la. Aw, kan fapa Laldinpuia, Bawia hi ka ti mai zel a, a hming te pawh hian ka ka ko phal ngai lo a. Kum 2005 September ni 25 khan pian kum a ni ta khan a lo piang a. Tin Pathian zarah hei naupang fel tak a ni a, a naute tlai ten a fel em em mi hi ti buai lo lutuk a, ih naupawm ka ni tih pawh hriat mang loh khawp hian a fel a, ṭah belh lo em em bawk a. Hian a lo ṭhang lian ve zel a, sikul ten han kal chho ve a, lehkha te pawh hi thiam thei ve ang reng a, Sizalawma sikulah hian a lut ṭhin a, thlapi te tawi hi ngai ṭhin a, ten vantawng Vantawng te chanchinbu hi nia hei naute te an kan han pawm chho leh a duh angin ei te hi kan zawng a pa thawh ringawt deuh hi nia duh angin ka thawhpui lei thei lo va. Vantawng chanchinbu te hi bawihte a sem la in monthly fee te a lo tum ve nga ka tia tian a sem tlau tlau thin a a monthly fee te hi tawk ve thin a chutiang chu nia ih khan JNV ah te khan an test ve a a tling ta hlauh a pawl ruk atang khan JNV khanin a kal chho ve ta a pawl 11 thleng kha a kal a ih matric te kha first ah te khan a rawn pass ve a kan lawm em em a amaherawh chu pawl 11 vel a nih khan a ka peih tawh lo a ti tlat a sikul kha a kal chhunzawm tawh lo mai ang a tia eizawn na lampang te hi dak ka duh te tih a chuanin inah te khanin a rem remah khan a inhlawh kual a a zir a zir chhunzawm tawh loh avang khan a thian te ho hei phai vela han inhlawh vel te an awm a tiang hi hei a then hi hlawhtling deuh deuh hi an awm thin avang hian heng te hi an hriat avang khan inhlawh kha chak vel tuk a thian te leh a nu ih phaiah kan kal dawn phaiah inhlawhin kan kal dawn ih khitah kanan venga a tluangah hianin inhlawhna a hria a tah chuanin englo tih a ngai a eng nge ni kha a zu buk lawk te a ngai a eng nge kal man tih vel te engte kha a tia chung vel te chu eng eng emaw kha buk lawk a ngai a tia chung te chu kan han ti fel a ih phaiah khanin kal tur khan kan tia hei amah hi ih kan englo chhungkua ah chuanin kan chheh chhal hi ni ve a tirhna apiangah hian a kal a ka peih lo pawh hi han ti se a ti lui ngam lo a a kal leh zel a tirh te hi nuam em em a tunah pawh hei a pi a dam loh vel te khan damdawi inah te awmpui char char a use ah te zema bawkah te hetah hetah falkawnah nen a pi a cancer dam lo kha a awmpui thin a a pute a hman loh chang te keini kan hman loh chang te keini hi chu hei inchhung eng lo kan nih vang hianin ih kan awmpui vak hman lo a pi hi duh angin maw tian kan ai te hi awh thin a chuan phaiah khanin kal a lo hun a an kal tha ta. Phai an kal kha engtik Aw ni kum zun tha 2025 zun tha nih chu phai an chhuk thlak kha maw chuan Guwahati te khan an tang rei ve maw an kalna tur kha an train a kha a chiang fel thei lo avang khanin an tang rei ve lutuk a ih Bangalore a kal tum zawk tak an nia mahse. I rokhawlhna thil avang khanin Chennai lamah khanin an kal ta zawk ta te an Chennai ah khan a thawk chho ta. Aw tikhan a thawk chho ve ngar ngar a, a hmun hei a hmun dangah te khan an insawn a, a thawhna te kha maw an han sawn a, hetah a tawp berah tunah hianin Besant Nagar ah Besant Nagar ah hianin a thawhna a ni ta a tunah hian maw chung chu a ni deuh mai hei a nat hma vel anga a englo ang a thawhna hmun. Kan lo hriat dan khan pawisa te pawh a nu te a thawn ve thin a tih te kha nia kha lai kha. Umm thawn ve thin e mahse hei thawn reng hi theih bik lova maw an hlawh te la tam lutuk lova tih a tir te khan min rawn thawn a chuan a hnuah a phone te kha hei a nu phone ka thlauh chhiah a tia a phone te kha hei a pu phone hi keng a pu in phone a ken tir a kal hma khanin tuna ka phone hman lai hi ama phone a ni ta hei hi ih a duhthu sam lo avangin LCD vel hi a that vak loh avang hianin a keng lo va a pu phone zawk kha a pu in a ken tir a kha kha ih a ni a pu phone pawh A pu ro kung a maw? Aw aw a ken ti a ken tir a pu in chuan khang te khan inbiak theih loh ringawt chu tha lo ve ih hei hi keng rawh a tia a pu khan phone a a dang a lo neih tho avang khan a ken tir a chuan a hnu khanin ka thauh chhiah a a tia phone thar te kha a lei leh a phone thar te ka lei a a tia chuan mahni a dam loh hmani khanin ih nu ih Sunday ni khan min rawn bia nu hei hlawh te kan la ve a naktukah pawisa ka lo chhan veng che a tia a va lawm awm awm ve te kan intia ih mahse tukah khan hei amah kha a lo nuam lo lutuk a ka nuam lo ka pum te hi na a a tia e Ih, i nawmsam loh chuan in enkawl nan hmang rawh, hrisel lo a awm kha chu a tha lo e. Damdawi te kha lei la, doctor te kha rawn la, pawisa min rawn chhawn a ngai lo, min rawn ngaihtuah reh reh suh. In enkawl nan hmang la, i hriselna kha ngai pawimawh rawh kan intia. Chuan a hnuah khanin a tukah khan han kai damdawi te kha maw? Algel leh paracetamol tih vel khan lo chawh a, naktuk a in lo kal leh dawn nia an ti a, a ti a. Chuan ka pum hi na theih lutuk a, thil te hi ka ei thei lo a tia maw? Chu hman kar pawh kha kar hmasa ang te pawh khan ka chawhmeh zawrh lai te hian min lo phone a, nu ka pum a na lutuk a, hreawm lutuk awm ngaihna a awm lo a rawn tia. Aw a va pawi ve aw, engtin nge kan tih ang na chhawkna te kha ei la tih ngaihna ka van hre lo ve, tawngtai tlat mai ang aw ka tia, kan tawngtai a, chuan chhawk te kha lo ei la, a chhawk ve leh mai ang chu kan intia, in enkawl tha rawh aw, pan tawp te kha ei la, damdawi ka pum damdawi te kan intia, aw le a tia, chaw te i ei that vak theih loh kha chuanin ORS te kha in la, nangmah hriselna te kha hai pawimawh rawh chu kan intia. Chu chu hei kan let leh lawk a nih chu chuan a hnuah khan kha kan phone leh khan aw ka zia leh tawh e te kha a rawn tia. A zia vak lo ni ka ring tia kan rilru hriawm a hlau a nih ka ring a maw a nat deuh thu kha min rawn hrilh duh lo khan nuam vak lo chung te khanin ih hna te kha a lo thawk thin a ni amah kha maw chu thawh tan ni vel atang chuanin a thawk ta lo va. Chuan thawh leh ni an kai hnu chuan thawh leh zan te khan a pum a lo na tawh lutuk a, min lo phone a, kei a hma zana ka lo tlaivar deuh avang khan ka mut lo tui tuk a, phone kha hmun dangah ka lo dah a ka lo hre lo va maw, zingah khan miss call te la awm mahse chumi miss call ka hmuh hma chuanin amah hian min lo call a, min lo call leh a ni lai zing a nih chu nu ka pum a na lutuk a hreawm lutuk ih. Hnuai lamah te hian chhuk thla zelin ka hria, ka thi mai dawnin ka hria tia. E, inti pachang rawh ka tiang rilru put a ngai lo. Ka thi dawn tih lam kang kha pu suh, ka dam dawn a ni, ka dam leh ang tih kha ngaihtuah la. I rilru kha a thim lam zawngin ngaihtuah suh, a eng lam zawng hlir khan thlir la. I ka dam dawn a ni ti tlat rawh, i rilru ti pau chhoh tlat rawh ka tiang rilru hnuai zawng khan put reng reng loh tur damdawi te i ei anga i dam leh mai ang. Ka tia chuanin an damdawi tawh kha nep deuh bawk sia damdawi doctor te ka lo rawn chak ang che ka tia hei tu ti emaw ka han rawn tawp mai nge ni ka tia ani lo fel khawp mai a tikhan damdawi te min lo chawh a. Aw Doctor HT Zothanmawia Ayush Hospital Thenzawl aw aw damdawi te kha min lo chawh a min ziah sak vek a hei hi ei sela mahse. Ih thil a ei theih vak loh chuanin umm damdawi in te kha pan hreh suh se aw a tia, aw le ka tia chung chu ka hrilh vek a. Ih a damdawi hi chu kan lei lo mai damdawi in lamah kan kal zawk ange an ti ta a, damdawiinah khan an han kai leh ta a, an lo admit nghal a maw? Thisen test leh thisen test leh hei enge ni kha CT scan tih vel te test chi hrang hrang kha an lo tia maw? A result la chhuak lo va an tia amah phei chuan phone hi a la tha peih vak tawh lo kha khan a pum a nat reng avang khan a thianpa hian tuna ram hluna awmpui tupa hianin min lo chhang zel a maw chuan hna kha kan thawk leh a a pi te lovah khan kan va fiah a chuan ka ngaihtuah khawp mai a ka rilru khan awm reng a ka phone reng a tlaiah khanin kan haw khanin min rawn phone a amah hian a nu Hei damdawi inah chuan kan in admit ta chu nia tia a lo tawng peih leh a chu chuan kan in admit ta chu nia engtin nge mawni ka awm zel dawn ni a rawn tia a rilru a tawngka kha a beidawng tih kha ka hre lut bawk a chuan e bawihte lungngai reng reng suh ih khatiangin ih a hnual zawngin an ngaihtuah ngai lo damdawi inah an admit che a damdawi tha in an enkawl ang che nga i dam dawn alawm kha damdawi inah te i awm a doctor ten an ngaihtuah ang che nga i dam dawn alawm i rilru khat pau khauh tlat rawh kan intia chu ngaw rawh ka lo sawi hmai a kan let leh lawk ang a zinga kan inbiak chuanin nu a pa te kha min be chak em. A tia ka lo be dawn a mi te kha tia a pa nen te khan an inbia a rei vak lo chu chu a pa nen pawh an inbiak hnuhnun ber a nia chuan tina ka sawi tlai a chu engtin nge kan hnathawh zawh kan inbiak ka sawi ang kha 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 kan inbiak hnuhnun ber a ni ta. Umm kha kha eng eng dik ni nge kha? Nilai ni chu an damdawi kai ni chu. Chuan kan inbiak hnuhnun ber a ni ta zanah khanin kan inkhawm vanin ka phone leh a ramhlunan hei emergency in zai a ngai a a riluah khan pawp an hmu a tia amah kha biak theih ka lo be lawk dawn a ni ka tia aw rawh a biak theih tawh loh an buatsaih vek tawh a tia vel an khai zawh hnu khan zaina ah khan dar 11 leh minute 10 vel hian an innawr lut a maw chuan Kan nghak reng a, thianpa bulah min lo hrilh leh rawh aw, an zai zawh a, a that leh that loh kan tia, aw aw le tia. Kan nghak reng a, a that loh deuh vang aniang thianpa kha min lo hrilh ngam lo aniang ka ti ta tun hnu ka ngaihtuah hian maw. Chuan a tukah khanin min hrilh chauh a, zingah khanin kan phone a, ani pawh kha a lo muhil ve a, hah ve a, a buaipui char char avangin a hah bawk sia, kei ka lo muhil a tia. Chuan Hei chutah chuanin kan dah rih a, surgery surgical ward ah kan dah rih a, nakinah ward ah kan insawn phei ang a tia hei tiang turah kan ngai lo va, amaherawh chu amah hi a harh theih tak mai lo vang khan a taksa hi chau amah amah a chaw ei vak lo vang khan maw chuvang chuanin chaw ei vak lo vang khan amah hian an zaina kha a zo vak lo mawn le ka ti ta. Ih a harh tha vak thei lo va, hei kan la awm rih an tia. Ih tah chuan a awm ta reng a, uat a insawn ta lo chuan ka ngaih hi tha lo lutuk a, ngati nge le awm reng le ka tia. Chuan a hnuah khan chu ICU ah te khan an lo dah lut ta a, chumi ah te chuan phalna lak te ngai a ka sign a ngai a tia e kan awm theih bawk kan awm si lo kan ai kha lo awh vek mai la doctor in a tha tih ang kha chu lo sign pawh mai rawh kan intia a sign ta chuan ICU ah chuanin ventilator nen khan an lo enkawl ta maw. Kha bak kha chu a boral thu khan a rawn deng zui cheu tihna a ni ta mai ang a tiraw? Aw hei a serious em avang khan doctor ten a chhungte lo kal rawh un tia. Kan kal tha tur khan ah te hian a boral thu hian min han deng zui mai ta chu nia. Ni e, engpawh ni sela keinina vawiin nia dindina chanchin kan han zawh duhna chhan che chu tlangval fel tak mai a ni tih kan hre chiang a, tin football ah te pawh tui em em Mizo hnam lam te pawh thiam tak mai a tuina a ni a, inhriat theih chinah enge ruih theih thil han tih ang te khang te kha a nei em? A nei em em vak pawh ka hre lo ka hriat ah hi chuan maw meizial te eng te hi chu zu ve thin a maw. Ni e, khawtlang pawhin a ruih theih thil tih hetiang ang tunlaia thangthar tena a rui a rui Thin alawm han tih ang chi hi sawi sawi tur hriat a ni lo a, amaherawh chu a khawimaw laiah nu leh pa te hriat lo a, eng emaw thalai na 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 chu maw a no no hnih khat a han lem ve te chuan lo nei a nih pawn thu hran nei se la, amah amaherawh chu a chanchin han thlir han thlir hian a tum ruh ve em em mai a, tin phaia kal kha inrem ti chiah lo ni te khan sawi kha a awm a, kha lai kha. Aw, keimah hian maw ka ngaihtuah em avang hian kal lo mai rawh bawihte. Tate a ticket te hi ka refund sak thin a nih chu. A kal leh dawn lo, kal leh lo mai rawh se hi ka ti thin a maw. A nu hi i lo ti ringawt zel a, ka kal duh asin hei an kal tawh dawn a tia. A chuti taka fate kal chak na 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 te chu ka tia, ka khawngaih bawk sia, kan han ti leh a, kal tur khan kan han in ti leh a, chuan faten an kal chak na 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 chuan phal lo chunga kal ai chuan ka tia, phal takin ka kal tir ta maw? A pa hi chuanin a phal tho a, chutiangin a phal loh thu sawi lo va, a fate chuanin a faten an chak a nih te chuan a tia, a pawi ti lo va. Ni e. Mah ber hian nu te hi chuan fa te hi pa te ai chuan kan lo nghen deuh avang hian ngaihtuah hi kan lo lat nat avang hian keimah ber hian ka phal lo thin a, hetah te awm mai mai la daily ten inhlawh ve mai mai se ka pawi ti lova maw. Mahse ani chuan hei ka bulah te chuan sawi em em tak tak lovin anima awmi te bulah te a nutei te bulah te ka kal anga a nu chu dawr te te ka la siam sak ang. Tih ka zu inhlawng a te lo ti ve thin a maw? Chuan a lo ti thin a. Ni e, chu lai tak chu nia a chhungkaw dinhmun zep thu cheng lo kha tia hei hnathawk a pa hnathawh bakah nang chawhmeh te zuarin hei tawp chhoin bazar ah te thuin inah te hei chawhmeh zuar a kha tiang a nia chhungkaw khai chhuah ve kha a rilru a lian tih kha a hriat em em mai chu chu in rilru nangma rilru natna leh kal lo tura i i duh chhan a pawh kha a hrethiam em em anga amaherawh chu nun khaw nuam zawk chhungkaw nuam zawk in nih ve theih nana khatia rilru nei kha a ni tih a chiang em em mai a dindina hi an kal dawn pawh hangkaw office ah hian A thianpa Kanan veng ami a kalpui tur nen khan an rawn kal a, eng emaw thil tul kha min rawn xerox tir a tah chuan in va fel ve a, Thenzawl tlangval chu tia mahni tum ruhna han kal ve tawp mai chu ka tia eng eng emaw ti kha ka lo zawt a, khang te kha ka ngaihtuahna amah Dindina kan chanchinbu sem thin i fapa tih pawh kha ka lo hre em em chuang lo a, an Ka lo ngaisang ve tawp a ni an kal tur a kha maw? Ni e, engpawh ni se la, Pathianin kan chunga ro a rel dan a hi hriatthiam a har thin a, chuti rual rualin a pawi kan tiin vanduaina a pawi kan ti tak meuh meuh a kha tin inti pachang hram hram a, in thil tawn dan a dam loh dan te min han hrilh a. A hmain A pum kha sawiselna a lo nei tawh em? Nei ve thin e, tun hma chuan a pum hi sawi sawisel ve emaw pan tawp te hi kan lei sak a, ei thin a, ei thin damdawi tih te a insawisel neuh neuh hi chu nei ve reng a maw. A ril kha chuti nih chuan tuna a boral chhan ber a chu pum kha a ril kha a lo chhe tawh hle mai tihna a ni ber a ni maw? Aw ni Hemi ulcer kan a pumpui tih te lam pawh te kha ni. ulcer Aw. te nasa lutuk an lo ti tel bawk a maw. Aw. Bakah bula awm lo ta na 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 chu ina an awm lai reng pawn naupang chu ei rawh tih pawn ei theihnghilh chang an nei a, Aw. tih reng an ngai a, anmahni an awm phei chuanin hei ei theihnghilh chang an ngah dawn lutuk a maw. Phaia an zuk awm khan hei Chennai Mizo Welfare ten an thuchhuah hi chuan tuna A thawhna kha Madras Eating House, Besant Nagar kha a ni a. Khalaiah khan engtiangin nge in luahin nge thianpa nen khan an zuk awm a, khalai kha i hria em? A, englo an awm hei, an hnathawhna ah hian. E, an an hnathawhna ah khan awmna a awm nghal a maw? Aw, aw. A ni tak. Chuti chuan tunge a ruang kha rawn zui dawn? A thianpa a awmpui tu pa ber chuan a rawn zui, a buaipui tu reng chuan maw? Kha kha tunge a Ramhlun ei ti a mi kha? Ramhlun a. Khawi khua nge? Ni awh tlang, ni awh tlang khua nia maw? Khuta Chennai a zuk inchhar chawp ti rawn ni. Umm ni e kha i ngaih te. Eng emaw? Han sawi duh riau lawm thu sawina ang chi te emaw han ngaih pawimawh bik riau ila neiin ka ring a tin report min pek ah khan han sawi hmaih te pawh i nei maithei chu chu ka lo sawi ta lo a tih ang te maw ih kan hun a tawt deuh hlek tawhin ka hria a chhawhna pawh a rawn thleng tep tawh em? Aw aw eng emaw a hnukhar nana han sawi duh hram chu chu ka han sawi hram teng tih kha i nei em? A rilru nat thlak hi ka ti lutuk a maw? Ih mah rawh chu engkim hi Pathian remruat zel a nia, a remruat loh hian engkim mah hi a thleng lo va, heng karah hian Pathian that zia hi lo lang a maw? Mite hmang hian a mite hi a kal tlang nasa lutuk a maw? Mite that zia hi kan chungah hian a lo lang a, lawmthu sawi hi a ngai hi ka tia maw? Lawmthu sawi sen loh hi kan ba ni. Sum leh pai tam takin min tanpui a, keini te chu heti mai kan ni a. Kan dinhmun zawng zawng hriain engmah mi rawn kal apiang mai khan engmah an ui lo, an neih chhun chhun hi maw? An ui lo. Khang min petu zawng zawng te chungah khanin lawmthu ka sawi a. Lalpa hian a let tam takin mal a sawm ngei ang tih ka ring a, chu chu ka tawngtaina pawh a ni a, chungte chu min lo hriat chak tel a tih kha ka duh a, lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. A chinna i Mizo welfare te chungah hian ka lawm ngawih ngawih a maw? A dik tak chuanin kan ti ai zawng zawng an lo tia, an buai an buai dan chu maw kan ti buai nasa lutuk a. Lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Anmahni kal tlang hian hei han sawi vak dan pawh ka hre lo a, ka lawm ngawih ngawih tih kha lo hria se la, min lo hrethiam hram hram rawh se hei tih ti bak hian han sawi vak ngaihna pawh ka hre lo Pathianin mal a sawm zel ang. Chuan hei a pu te hi an fel em em a, i pate te kan inchungah an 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 fa dik tak pawh a ni lo Thangte a, a u fapa a ni a, fapa dik tak a ni ang a ni, a fa hrin loh fa a ni tih a lang lo reng reng in ngaihtuah dan hi maw an chungah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a, an an mi hmangaihna hi kan rul seng lo a ni ber a ni. Chung chu a hming hmerin a a pu te bik kha kan sawi a, a dang kha ka sawi lang rih lo mai anga tin hei ka nau te pawh hi hian an hmangaih em em a, an ni pawh kha kan sawi tel tho vang a, hei kan thisen zawmpui te an nia an ni pawh Pathianin mal a sawm ngei ngei ang che u, let tam takin min hmangaihtu zawng zawng te Lalpan a let tam takin malsawm che u rawh se tih kha ka sawi duh a ni. Mizo welfare te pawh kha Ka lawm ngawih ngawih min min buaipuina kha a nasa lutuk a, kan tih theih loh tam tak min tihsak a, engkim an hna kalsanin buai em em in an ngaihtuah a zanah nen ka lawm lutuk a ni tih kha min lo hriatsak rawh se aw. Awle awle. Hei ka bula thu hi Pu PC Rokunga vanduai thlak taka Chennai a boral ta tlangval din dina Pu Amah enkawltu deuh ber te zinga mi pawh ti ila kan sawi sual lo ang a, an chhungkaw tana mi hlu leh tangkai em em mai a ni a, a nu khan a sawi tawh tho a, amaherawh chu tunah hian a pu awka hi han hriat ve hrim hrim te a thain kan hria a, Dindinana khulai Chennai-a natna a tawh dan enkawl a nih dan kimchang te kha chu kan ngaithla tawh a. Tichuan, Pu Rokunga hnen atang hian engtiangin nge an inlaichin dan te, tin Dindina te chhungkua te, Dindina chanchina han sawi duh a neih te pawh kan ring a, kan sawi tawh ang khan tun tuma Dindina chanchin kan rawn tarlan chhan a hi a thih dan a rapthlak em a, khulaiah phaiah hei chanchin eng eng emaw te chu bengverh tak tak te kan hre thin a, inthahna te khatiang ang te kha a ni lova. Mizo tlangval tum ruh tak mai chhungte khai chhuah duhna rilru pu a kal a ni a, hetiang anga vanduaina a tawk a hi a chanchin a hi a ngaihnawm kan tiin mi tam tak tan midang thalaite tan pawh chona a niin kan hria a, chulaiah kha thianpa a awmpuitu ber leh a zuk awmpuite pawh nu leh pa nei tawh lo a khatia kal kha an ni a, tlangval fel tak an ni tih kha a chiang em em mai a, chuvain a pu pawh hi han kawm ngei a thain kan hria a. Pu RK hi Thenzawla sikul awm zinga upa ber Government Thenzawl Primary School a Headmaster ni lai a ni a, Dindina pu a ni. Aw Pu RK hei In vanduaina tawh pawi kan ti hle mai a, kan sawi tawh ang khan Dindina hi a chanchin hi tarlan tlak niin kan hria a, ngaihsanawm kan ti khawp mai, kan tawrhpui rual rual cheuhin han inkawm kha thain kan hria. Engtin nge i in inlaichin dan te tin i tupa Dindina chungchanga Inthlahrung lovin i tupa mah ni sela, entawn tlak na tam tak, entawn tur tam tak a awmin kan ring a, chungte chu inthlahrung miah loin min han hrilh ta la, a rei lutuk loh nan a dam loh dan leh khangte kha chu ngai lo turah ngai ta ila maw a? Aw aw. Umm. Aw. Dindina pa hi ka u Rothianga fapa a ni a tichuan Dindina pu ka ni a Dindina pa tan patea ka nih chu umm tichuan Dindina hi sikul te pawh an kal ve a mahse sikul chawlin chhungkua harsatna avangin aa chhungkua te pawh ah tundin dan te ngaihtuahin phai lamah. A inhlawhin a zu chhuk thla ve a ni a, amah hi nge a la naupang a, kum 21 pawh a la pum lo a ni a, mahsela rilru ngaihtuahna an chhungkaw harsatna te hriain inhlawh turin ti hian a kal chhuak ve a ni a, chutia kal chhuahna lamah chuan ah. Keini pawn chhungkaw tana chhenfak awm tak a nih te pawh kan han beisei viau a, chu chu a dinhmun tlangpui a ni a. A pa, a nu leh pa hming leh an unau. Aw, a pa hi PC Chuauthangpuia a nia, tin a nu hi Lalngaihawmi a ni a, tin unau hi pali an ni a, tah chuan A upa ber dawttu a ni. Umm, mipa leh hmeichhia kha eng nge an Mipa pahnih leh hmeichhe pahnih an ni a. A u ber hi hmeichhia a nia, a dawtah a ni Dindina hi a nia. A chhang leh Dindina chhang leh hi hmeichhia a nia, a chhang leh kha mipa. a ni leh ta a. Hei ni e kan hriat angin Dindina te hi mahni tum ruh ruhna a phaia kal te kha a ni a, a ngaihsanawm hlein kan hria a, helaia ama nun hrim hrima i hmuh dan a kha. Aw, Dindina hi ze zawi ang reng tak mai hi nia a tawng pawh a tawng tam lo a, rilru pawh hi a tha fe in kan hria a. Eng emaw khawvel thil ah chuan harsatna te chu han neih ve zeuh zeuh chang te chu nei mah se la a rilru ngaihtuahna ah an chhungkaw dinhmun te hria in tiang hian sum ah kan chhungkua kan lo hmasawnna te kan lo neih ve theih deuh takin tih thu ah la kal ngai loh reng reng na ram India ramah pawh ram ril tawp khawk ah zu kalin tiang hian zu inhlawh ve a ni a a zu kal chhung pawh hi kum khat ang vel chauh a la ni a chutiang chuan zuk thawhna te pawh a hlawh te pawh a chhung te a nu leh pa te rawn thawn thinin tun ah chhiat a tawh dawn pawh hianin. A la that lai deuh chuan hlawh te pawh ka rawn thawn ang tiin a nu leh pa te a rawn phone a ni. Chu chu a dinhmun a ni a, naupang te ti lo chuan rilru ngaihtuahna puitling tak mai rinaiin a pu ve niin kan hria a, a lawm pawh kan lawm viau a ni. Mahse chutih laiin hetiang hi a dinhmun a lo ni chho ta a ni. Ni e, hei Pu PC Rokunga, Pu RK a hi an chhungkaw tan chuan pa nih tling tak meuh meuh a ni a. Helai Pi Ngaihtei te, Pu Thangtea te, tlangval Dindina vanduai thlak taka boral ta te pawh hi an inhnuaiah ti hian a awm tir tawp a ni a, inluah man te pawh awm lovin chutiang taka a tu leh fa te pawh ngaihsak tu a ni a, chuvangin Kan han sawi duh hrim hrim a, naupang ho te pawh a enkawl pui nasa tih ila dawt kan sawi lo vang a, chulai chuan kan sawi ri hrim hrim a ni chu. Tichuan Pu RK, engtin nge tunah hian a ruang rawn thlen dana hi tuna in dinhmun mek leh engtikah nge a rawn thlen in beisei a, engtika vui tur nge tih te kha? Tunah hian a ruang hi Lengpui Airport. a lo thleng tawh a airport atangin aw thlawhna atangin a la chhuak tawh a tichuan Thenzawl lam hun serh te khut an han hmang anga Thenzawl lam khawmuang lo an rawn pan phei turah an ngai a. A vui hun hi zanin hian yma thu angin lumen a ni ang a, naktuk chhun dar 12 ah vui a ni ang. Dar engzat ah nge an lo chhuah Chennai atangin? Chennai atang hian Dar li leh minute 55 ah an lo chhuak. Umm. Mizoram an rawn thlen hi dar 11 leh a chan minute 20 maw? Tunah chuan Lengpuiah khami chaplain in thlahna hun te an hmang ang a. Chuti ni chuan Thenzawl hi dar engzat vel nge? Dar nga vel an lo thlen phei thei hi kan beisei deuh. Dar li leh dar nga inkar te pawh ni reng chu ang vel khan lo thlen theih tura kan han rin dan deuh chu a ni. Hei. Khulaia an awmna zai an tawh dam loh kan hriat atangin ah then leh rual ah chhung leh khat te yma te an fel em em mai a eh min ngaihven a ah min tawiawm tha khawp mai a an chungah kohhran leh yma te leh nula leh tlangval te nu leh pa te chungah pawh hian lawmthu kan sawi duh a tin khulaia a zuk awmna Chennai ah an ni tleirawl ah naupang ta chu Chennai welfare ah pawh fund pekna chang te an lo hre chiah lo a mahse khatianga ah natna tawh a zai hial te an tawh tak ah chuan welfare hruaitu te pawh keimahni lamin a fund te chu kan peng a min lo hrethiam teh u tia kan han biak chuan an fel khawp mai a e khai chutiang te chu a ngai hlei nem tiin min chhang a tichuan theihtawp chhuahin a thianpa te leh welfare khulai Chennai a welfare ho ten Chennai a Mizo ten tih ang khang khanin theihtawp chhuahin a enkawl a nizan a tawp thleng khan ih zan dar khat aw zing dar khat vel khan a ruang te kha thlawhna ah an load fel an in dah fel chauh a chutiang khawp chuan zan rei tak tak thlengin tin a hma pawn a thianpa te chuan tlaivar pui that thak a tiang khan welfare te pawn an kan reng a an buaipui reng a chanchin ah damdawi inah an ngaihven reng a chuvang chuanin an chungah hianin kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni tin ah han biak ni khua pawn ah an fel khawp mai a ih ah thu a lawmawm leh ah a tha zawngin a dam zawngin engkim min chhang a ah inthlahrun awm loh takin an biak te pawh a nuam em em a khulai welfare hruaitu te pawh chuvangin an chungah hian ih kan lawm tak meuh meuh a lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Laldinpuia ruang hi nge kan sawi tak ang khan a pa Thangte hi ih tun hma atanga kan ina a tet te atanga awm sikul kala awm chho a ni a chuvang chuan nupui a neih pawn kan in atanga nupui nei a ni a tichuan kan in leh lo ah kan in hnuaiah te hian a han khawsa ve chho a mi anga in luah pawh ni chuang lovin tiang khan an han khawsa chho ve a ni a tuna he kan ina ruang kan dah pawh hi ah an in luah te chu ah te chuan dah ila duhthusam a nia kan duh ve ni pawn amaherawh chu an in luah a chep a ah an in luahna zir loh em avangin eh hetah inpuiah hian eh ruang hi dah ni mai rawh se tiin kan han rel ta a ni chu chu ah ruang chungchang helai kan ina eh kan han dah mai na chhan kha kan sawi tawh angin eh kan inlei chinna te kan hria a kha kha kan ina a ruang te pawh kan han dahna chhan chu a ni ber a tin Thangte hi nge ke tan pawh in leh lo tun hma kan din tan tir te pawn ah kul taia. ka chhawr leh ka thawhpui ber kan ina awm sikul a kal tawh loh hnu pawh kan ina awm reng nupui neih thlenga kan ina awm tichin a kan sawi ang khan kan hnen atanga nupui nei pawh ni nghe nghe a khatiang kha kan dinhmun tun kan chhiat tawh ah pawh engatinge a ruang hi Puarke te in lamah hian an dah tih lo hre lo te pawh kan dinhmun lo hre lo te pawh kan awm thei a, khang khan kan lo hriat fiah thei zawk nan thil awmzia kan sawi tel duh a nih chu. Umm awle ni e, kha a pu Puarke sawi a ka rilrua sawi atanga ka rilrua lo lang pakhat a awm a, kha a zep lem lova Chennai an thlen khan anmahni tleirawl mawl mang ve tak te An nih avangin member Mizo Welfare lamah an ni lo va, kha kha Mizo Welfare hrang hrang te hian thuchhuah an siam cham chi thin a, chulaiah chuan hei tunah pawh an ni vanduaina tawh dan te hi chu kan sawi tawh ang khan taksa lam pum lam fel loh vang a ni a, hetiang ang eng emaw tia mawi vak lo va Mizo thalai thihna ang chi te tam em em mai a. Khulaiah kan hria a, eng eng emaw chanchin mawi hnai lo leh sawi atana nuam lo deuh te pawh a awm thin a. Chuvangin he kan channel lo ngaithlatu te pawhin welfare a awm hi chuan kan ngaih pawimawh hram hram a kha. Anmahni min rawn ngenna te pawh a ni a, hei keini te pawh hminga channel nei chu Mizo welfare hruaitu te pawh hian min rawn biak pawh hlawl hlawl chang te hi a awm ve a, kan ngenpui duh a, chu chu keimahni tan vek a ni tih kha. Sawi kan sawi duh a, a pu sawina engah khan chuti chung chungin Chennai Welfare Mizote that zia kha an tarlang a ni a, kan rilru in khalaia kha vawng reng ila thain ka hria tin hei Thangte te chhungkua hi ni chin a, a nuna a sawi tawh ang khan keimah nen tak pawh hian inhnimhnaihna thuk tak mai kan nei a, kan chanchinbu kan vanglai chanchinbu lar vanglai leh Mipuiah pawha chanchinbu bak information enge thu pawimawh han hriatna a awm loh lai chanchinbu rei tak kan lo kalpui ve tawh a, chung hun lai in tin deuh thawina min laksak lai atanga chanchinbu lo sem tawh nia naupang te ni chungin Dindina tuna vanduai thlak taka boral ta hi tin tunah pawh hian a u Lalruatfeli hian inhlawh nan a hmang a, helai din thar veng leh field veng huam chhungah kan chanchinbu a sem a, chutiang chuan kan tan pawh hian mi hrang lo tak an ni a, chumi an nih piah lamah chuan amah Dindina chanchina hi ka sawi tawh ang khan chu kan lo hre lutuk bik lo va, kan chanchinbu a sem thin tih pawh a nun A sawi atang khan kan han hre chhuak leh mai ni hun rei tawh deuh tak a ni a, naupang deuh ten nih lai te a nih vangin chuvaina chanchin kan rawn tarlang a ni a, kan channel min lo thlir sak tu zawng zawng ten rilru thar kan nei a, kan fate fuih nan te tum ruhna nei a, hma lam an pan theih nan te a fuih nan te leh tin tha lai he kan channel lo en tu te pawhin Kan rilruah din din a, vanduaina chu vanduaina lo ni sela, a tumruhna leh a chhungte tana theihtawp chhuah a tumna laite kha kan rilruin hriain amah a zir tur awmte zir chhuak ila tih kha kan duhthusam leh he vanduaina kan rawn tarlan chhan bulpui ber pakhat a ni tih kha uar takin kan sawi nawn leh a ni e. Kan lawm e.